Dingdi Collection thlirtute in zavaiin chibai ka buk a che u. Kan channel te i la subscribe lo nih chuan min lo subscribe turin kan insawm e. Awle, vawiin hi November ni 11 sanghnih 25 a ni a. Tun tumah chuan nizan daruk bawr vel khan Sairangah eng motor nge tih hriat lovin nu pakhat a chil hlum a. Hemi chungchang hi a hre chiang tur deuh Sairang Branch yma President Pu Muana kan biang biakna kan rawn ti chhuak dawn a. Chumi hma chuan Bengvarna News ina a tarlan dan hi kan rawn chhiar hmasa lawk dawn a ni. Nizan ni sawm thla sawm pakhat sanghnih 25 daruk leh chanve khan truck in nu pakhat a chil hlum a, amah ni ngeia rin chu hriat ni mah se tunge a ni tih finfiah a la ni lo. A chiltu truck hi hmuh zui a ni tawh lo. Ramhlun North yma hruaitu hnen atanga bengvarna thudawn danin truck in a chil hlum hi an veng mi nia hriat a ni a. A hmel vel a chil chhiat vek avangin tunge a ni tih hriat chian a har. A fate chuan an nu ni ngeiin an hria a, la finfiah chho zel tum a ni. A lo ni a nih chuan kum 55 bawr vel mi a ni. Sairanga a belh te chuan a thawmhnaw hak atangin Ramhlun North mi hi ni ngeiin an ngai a, chiang takin an sawi ngam lo thung. Ruang la turin Ramhlun North yma hruaitute chu kal turin an inbuatsaih mek a, postmortem tur niin a theih ang angin tunge a ni tih finfiah tum a ni tih hi Bengvarna News in a tih lan dan chu a ni a. Tunah chuan Sairang Branch yma President thu chiang zawk kan zawhna te i lo ngaithlau teh ang u. Ih nizan khanin in vengah khan ih truck in nu pakhat a chil hlum. Ni te khan ka lo hria, khami vel chungchangah kha eng nge thu chiang zawk te khawngaihin min sawi sak lawk thei ang em le? A ni maw? A thu chiang khami nizan tlai daruk leh minute 10 vel bawrah khan khilaiah khian Sairang khaw chhungah khan Motor khan nu pakhat a lo chil a. Aw. Chu chu a chil eng motor in nge chil tih pawh kha kan hre lo va. A chil lai hmutu an awm lo vangin chuvang chuan a ruang te kan han bawi sawm a kan han hlawm a. Police ah kan la thla a tichuan tunge ni ang tiin kan dap a hei tunah hian kan la chhui mek a ni. Aw aw a nih chu ih nia khami vel khan buai deuh nuai khan ka hria maw news vel a kan hmuh danah pawh khanin engtinge in hriat tirh dana kha ih midangin an rawn hrilh tawp cheu nge a chil lai hmutu ber kha awm an awm miah lo tihna a mi? Aw an awm lo va Chhak lam atanga two wheeler a lo tlan thla te khanin kawng laia ruang lo awm ta chu a bul hnai mite hrilhin tikhan min rawn phone kual ta a ni. Thil lai tak khan hmutu an awm lova. A nih chu. A nih leh i rinhlelh deuh te kha in nei ni te khan ka inhria a, i hetah Aizawl lampang Ramhlun North te mi ni te khan i inring deuh ni te khan ka hria a, Sairang a awm thin nge khang lai vel kha engtin nge in rin theih dan kha a kawr hak atang vel a ni tih te kha chiang lo nuai khan ka lo hria maw? Kha kha khawngaih in sawi a rem em aw? I Ramhlun North a awm thin. Chutiang mi nu pakhat chu a awm a, Sairanga helaia eng eng emaw tia lo vak thla thin hi maw? Chumi chu a ni thei mai angem tiin a fiahna te kan han zawng a, chungte pawh chu a ni thei mai awm mange aw chu kan han tia marawh chu chu pawh kan la finfiah hlei thei lo. A chil chhe viau a ni maw? A hmai kha a lu hi a chil chhiat vek avang khan a hmel atanga hriat theih kha a ni lo va. A nih chu a van pawi thin tak em. E chuanin a tawp nana kan sawi leh duh chu i kan hriat leh chak a chuti mai i sawi deuh thuak tawh tho a. Khami Sairangah khanin a rawn kal thla ve thin a, hmel hriat tha deuh emaw hei entir nan nizan a lo chil an ni ta a, nimin lampanga. a hmelhriat tha a lo kawm thin a ti mai ang maw? Khatiang ang chi te kha a nei lem lo a mawn le aw Sairang velah khan amah Aw hre chu chiang tak tak tur chu kha. maw? Aw. Chutia anga lo kal thin a kha ni turah kan ngai a. Aw. Chu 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 mite chu kan han entir a, aa khatiang a lo kal thin in hmelhriat nu kha ni thei mai lo maw tih te pawh khan kan han ti a. Amah a hmelah leh a a thawmhnaw hak velah te kan la finfiah mai hlei thei lo lai tak kha a harsa lai chu ni. A ni chu ni chu nangni tan pawn a buaithlak dawn hle mai tuna zia lo em em bawk a. Ih amah pawh a van duai hle mai a tiraw a che sual E lai. a pawi tak tak a van duai lutuk. Aw a che sual lai tuman an hmu lo kha motor la ni se lo tlan a lo tlan bo nghal daih a. Motor lian deuh a nih te i ring ve deuh A ni ang, motor lian ke tam ho hi nih a rinawm a chil sawp. A taksa chhiat dan atanga kan rin thu in maw? Aw aw. A nih chu. A nih leh engtin nge a ruang vel hi intih zui dan kha khawngaihna tawp nan min sawi sak leh lawk hian. Tunah hian damdawiin ah PMR postmortem mek a nia maw? Umm umm. Khawi damdawiin ah nge? Enga? Khawi damdawiin ah nge sawi a rem? Sairang damdawiin ah. Aw aw. Chuan an postmortem anga a thei ang ang in a hmel te pawh lantir dan te a awm em te kan la ti zel a. Aw aw. Aw postmortem zoah chuan aa finfiah theihna kan nei loh chuanin a hrana rorel te pawh la ngai ang a. A nih chu nih chu aw a van khaw ngaihthlak em em. Chuanin ramhlun lam i uaimi te khan a ruang an la chho emaw te kha ka lo tia a ni lo tihna a ni maw? La chho lo ve. In A anmahni hmelhriat an venga awm thin. A chumi chu a ni thei mai em tiin kan dap kualna lek a la ni, kan la finfiah lo. E, inzawng inzawn kualna vel zawk a ni maw? A nih chu van pawi thin tak em eng pawh chu ni se la, i biak i nuam hle mai kan zawhna te that takin min chhang a, i hun hlu tak min pe bawk a kan lawm lutuk a nia. Amah pawh chu a chhungte kha i tuna vanduaina tawk ta ti mai ang a hming la sawi theih bawk si lo a a chhungte kha lo hmu hram rawh u tih kha kan duhsakna kan hlan tak meuh meuh cheu nia aw. A lawmawm a lawmawm theih tawp kan chhuah dawn e. Aw awle chaw ei tui aw. Awle. Awle khati zawng kha kan report rawn tih chhuah theih te chu a ni a tunlai bik phei chu news hi kan rawn ti chhuak hat em em mai a subscriber ten min lo hrethiam hram hram turin leh A regular zawka rawn tih chhuah zel kan tum avangin kan channel la subscribe lo ten min lo subscribe sak zel turin leh la like lo ten min lo like sak ula comment section ah khan i ngaihdan te i lo sawi ve dawn nia. Ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin hun hman nuam chaw ei tui mutui leh vek ule.